Jimmy Pachuau channel kan lo let le ta in zawa in chibai kabu ka cheu ka channel min la subscribe lo win no mani chuan khong ai taka subscribe button kamin lo me sak turin kan nge ngal cheu ani e ni somthum July sang hi samni panga khan Ring of Fire antia Russia ram atangin Alaska California Hawaii Japan Guam Tonga America Samoa hi Petropavlovska atanga ronin tran tlang kang atanga lo omni in an soya Ring of Fire antia munrang ranga peninsula Hokkaido Japan ate nasatakin lir anginga tsunami po nasatakin athenga tachuan an lir theite le an long te po nasatakin ti chiat ani he tsunami awang hian harsatna nasatakan tokani Russia ramairo lirhing awangin anin le lote achia mishing nun na emero chana nom loti report ania hliamero anom nual ani ti soi ani boka in le lo ero chu a chenual bok he Ring of Fire hi azaw le a chu wang chuan kan soi tong kan Alaska California Hawaii Russia Japan Guam Tonga America Samoa Hokkaido Japan khang zong area kha ania tunlai hian kan khovel mun sang harsatna nasatak a thleng meka tuilian te kan sia a tin lir nging te kan sia a tlangkang te kan sia tlangkang wangin lir nging te oma tsunami te a omani chung te chuan harsatna nasatakin aron siama heituna kan huang hian Japan rama tsunami Hokkaido July ni somthum sang ni le somni le panga a he thil hi thleng ania arab khak hle mai an lir theite an chana an long te an chana an thil tha tak te an chana ni kan ti kan muwa hetia anga harsatna an tong hi an khongai khak omani tin mani loka khan video Japan ram a kherkar pakhat lir nging tur lir nging kar khat chunga voi sang khat a nging ti te po kha karon da to a Japan hian lir nging hi an tuan na sem em thin ani tuna kan muang hian Pacific Ocean kha nasatakin lir nging le tlangkang awang khan tui kha a phone ta vak maya chu tui phone chuan khua te kha awawua a in le lo te ati chia a an motor te an lir theite an nei ang te kha ati chiani tin lir nging kha anasa a amaro chutun tuma hian reporta mishing thi anom loti ania in le lovero chia atam hle ti ro chu soi ani thungani Пиздец.この辺が一番分かりやすいんですけど、他ちょっと待ってくださいね。 kan muang hian Ring of Fire area chung hi azaw ema tiang chuan Alaska California Russia Japan Hawaii heng zong hi a effect ta ni he thil hian chowang chuan eng tiang in nge next a hian aron ti le don ti riat animi alawa chowang chuan a thei anga tamte in thiar film turati annia sahimna zongin an tlan mek hlomani
tuna kan muang hian Pacific Ocean atangin tui kha aron in the chuak ta khopuya te le khwa te khan aron in the lutani tiang chuan a fok kan tia a phone khan nasa takin in le a che vel kha aron chim to a chungte wang chuan enge ron thleng zel don hriat ani lawa kan hriat angin tsunami chu aturuwa hlau oma Thailand tsunami te po kan hria Japan tsunami te po kan hria 8.8 magnitude ta hian eng ang chin nge he tui phone hian na aron tho don hriat ani lo ni chungte wang chuan abul hnaya omte in thiar film tura ti le ngen anni lir nging ti te tlang kang ti te tsunami ti te alatong ve lo tan chuan angai na hriat po a har em emang amai ro chu atong to tu tan chuan awa hlawom don em ti hi ka ngai tu na a thleng thina Mizorama kan oma vane thlak takin thi te lo tle a thlipui tle te chu kan thria thlipui te po kan hlau em ani thlipui tle ina in tam tak in chungte an thlo duai mai thin te kan an mu chuan kan hlau ani tin man in chung te po phok lek ten an nging dop mai thina khang ang te kha I ngai tu ila a hlo om zia tur chu tin lir hinga phei chuan a soi dora engting nge kan in kha a om dona engting nge mishing hi kan om don ti po hriat lo khan in kha building chop ten a che thina chuta chuan mishing po tam tak an thi thina in a lo chima lir lo hinga in a lo chima in chim chuan mishing nun na po tiang khan chan chua ngai te po tam takan oma chan chua theilo po tam takan oma har sat nan tur fo thina ni chutiang chuan lir hing tor na huna hian lir hing an lau dan turte ka ngai tu hian I shom an vati don em ti kha ka ngai tu tin tsunami tur to te ta na tsunami lo om zia tuipui phone le tuipui fok velina na satak maya khatia in le lo an chim but mai kha tui ina asuthi ana em mai bokani hengte hi a khave lo tan le experience nei lo tan chuan thil har satak ania mai ro chu experience nei to tan chuan a hlawom don ani ti lai kha kan soi tlang tel le ni zofa te kan van nei na em chu tlangrama kan om chung hian lir nging na kan tuar ve ngai lawa thipui ro chu kan tuar thina thipui kan torpo thipui na tak kha kan tuar lawani kan van nei em ani lalpan zoram hi min la chan hi mani ti hi kan hriat kadua chuwang chuan ramdangin antor tuipui ina alak te le tlangkanga wanga har satna tuarte kan hria tui liana wanga har satna tuarte kan hria chung zong te kan han mu chuan zofa te hi kan wawan nei te lul em heng ram ro pui jok le ram nuam jok nia kan ngai ten har satna antor na sat je hi kan hre thei ome chuwang chuan khoya ma hian in nga na tlak a om lova kan in le lova in nga na tlak a om lova kan chung le khat te in nga na tlak an om lova tu ma hian in nga na tlak an om lo in nga na tlak om chun chu lali su krista hi ani chuwang chuan lali su inei to em ti lai kha kan in
zo kadua engtik nia po he khovel hi chua san thei kan nia wangin he khovel kan chua san nuwa hian lali suwa kristanen lim taka cheng za thei turin lali suwa in nga na tlak lali suwa hi kan nei apoimo ani lali suwa inei lo chuan he khovel I chua san huna po hriom takiniom dona he khovel iom lai po a hriom itor chuan thi nu thamon nei nei thei nan lali suwa krista hna lawin pelut la lali suwa krista kharing tlat la ti chuan anina chandam chea anin anena alo kwang kwa don cheni thamuang taka anen I thlen thei nan lali suwa krista ring tu ilawni ka be sei lali suan a mangai che ti hi he video kaltlang hian kan soinon du ani ole ka channel min lo thlir sak tu de zong zong in zawai chunga lom thu ka soya lalpan mal som vek chero se next video kan hule vek don nia tuna tan chuan bye bye vek ule bye bye Господи, боже мой!